Shalom Rosh Hashanah Pathian hmaah kan inlan hun tur kan lo hnaih leh ta a, kan zavaiin tumah hmaih awm miah loin a mal te tein Pathian hmaah ka inlan dawn a, kumin chhung kan thil sual tih zawng zawng te Pathian hmaah phawrhin hailan in awm dawn a, chutiang bawkin kan thil tha tih te pawh a ni ang a. Pathian hmaah kan chung thu relna awm anga kan fel in kan tha a nih chuan kan thil tha tih te, Pathian duhzawng kan tih leh kan rawngbawl te, kan thil sualna aiin a tam zawk a nih chuanin nunna buah te ziah luhin kan awm anga kumin kan thil sual tih zawng zawng leh thil tha tih zawng zawng te bukna ah tiang khan hlangkaiin awm dawn a. Tin, kum thar la awm tur atan kan chung thu relna awm anga. Lehlam pangah thatna te, malsawmna te, hriselna leh damna te, hlawhtlinna leh muhingilna tein vur kan nih theih laiin lehlam pangah kan tana boralna pawh a ni thei a. Chuvang chuanin kan zavai kan hmachhawn chu enge kan tih chuanin Pathian hma din a nia. Pathian hmaah tumah hmaih awm miah loin kan inlan dawn a. Then chuanin kan huphurh viau ang a. Kan sualna te tam si a, Pathian duh loh zawng leh huat zawng te kan ti tam si a, kan huphurh viau pawh a ni maithei a, vawiinah hian kan zam rilru anga kan inpeih lo viau pawh a ni maithei a. A ni taka, he khawvelah sual a tam si a, thlemtu a chak ropui mai si a, fel kan tum thin a, sual sim a pian that te pawh kan tum thin a, amaherawhchu thlemtu kan do hneh zo lo a, Sualah kan tlu leh thin a. Chuvang chuanin engtin nge keini hetianga englai mai pawha sual ina min thlem thlu, englai mai pawha thlemtu hneh thei lo, chakna nei lo te hi engtin nge Pathian hmaah kan inlan ve teh lul anga, engtin nge thiam chantirin kan awm ve thei ang tih kha nia zawhna pawh kan nei thei anga. A huh ho phurh awm a, lehlam pangah chuanin mahsangin Talmud-a thawnthu inziak pakhat kan en ang a, chumi hmang chuanin rorelna hmaah thiamna enge i thiam chantir a nih theih thu Pathian hma kan lan hunah, kan chung thu rel a nih hunah mi fel leh mi tha te buah ziah lu ve theih kan nihna leh Pathianin kan chung thu a tha zawnga min rel theih dan tiang hian thawnthu inziak kan hmu ni chu. Talmud, Masechet Rosh Hashanah ah phek 17na Daf Shvaise Yud Zayin Amud Aleph ah tiang hian inziak kan hmu a. Amar Rava, Kol hama'avir al midotav, ma'avirim lo al kol pashav. Enge awmzia? Kol hama'avir al midotav, Miin mi a khing let ve lo a, mi chungah rilru kher kher mai a pu ve lo a, phuba la ngai ve lo a. Hamah ve al mi dawtav thil a ngai zam thiam a. Mi ngaidam theihna a nei a, chutiang mi chu Mavrim lo al kawl pashav. Khatiang mi kha chu thil sual tih zawng zawng ngaihdamin awm ang tih chu. Enge awmzia tih chuan mi ti kher kher lo, mi chunga rilru chhia, rilru kawi pu lo, tih tauh hmang te maw, Mi in engemaw tawngkam ni khat leka an sawi te thinrim a lak te emaw khatiang kha ti ve ngai lo. Mi in rilru nain a lo siam emaw a pawi a lo sawi a nih pawh a palzul thiam mi, men a thlak thiam mi a kha khatiang mi a kha mavrim lo alcohol pasha a thil sual tih zawng zawng ngaihdam in awm ang tih chu. Harsa, Min kan pawi an sawi a, min rilru nain min siam a, min zakin min siam a, thinrim loh emaw, khin lek ve loh emaw, thungrulh loh kha chu mihring mihrinna atang chuan a harsa lutuk. Mahse khatiang thei mi a kha, mi khing let ve ngai lo, mi laka lungawi lo ngai lo, min engtin pawn ti sengin ngaidam thiam mi. Khatiang mia kha mi chunga rilru tha a put avangin, mi a khin ve loh avangin, sual a thungrulh ve loh avangin a thil sual tih pawh ngaihdamin a awm ang tih kha. Ravain a sawi ni chu. Tah chuanin tiang hian thawnthu inziak kan hmu a, Rav Huna, Beria de Rav Yehoshua Khalash, Rav Huna, Rabbi Yehoshua fapa kha vawikhat a dam lo ni chu. Dam lo nasa khawp mai a, khum betin dam lo a, Al Rav Papa le Shulei Bey, Rav Papa kha Rabbi Yehoshua Fapa Rav Huna dam lo tlawh tur khan a lo kal ta a ni chu. Khai zei de Khalish le alma tah chuanin Rav Huna kha chau em em mai a. Thihna ko tlangah ding tawh a ni chu. Chatuan ram a pan dawn tawh. Amah le u Sivitu lei Zevatita a kawng laka ken tur buatsaih rawh u tiin a chhungkhat leh te hnenah a hrilh leh chu. Enge tih chuanin kawng laka mamawh tur a ken a ken tur siam rawh u, buaipui rawh u, mithi puanna sawi mithi tuam mithi enge puanna tuam sawi na ni chu takhrihrim kan tih kha. Lebaso it it itpakh mahsengin a tawpah thi leh si lo va. Rafuna khan a lo dam chhuak leh ni chu. Rafpapa khan thi turin a ngai tawh a. A nupui fanaute hnenah inbuatsaih rawh u, mithi puan inbuatsaih tawh rawh u a tuamna tur tih khanin mahse a lo dam chhuak leh. Lemikhei zeu tah chuanin enge i Rafpapa khanin a hmuh leh khanin a zak ta ni chu hrehawm a tia. Mahsengin eng chiang a rawn dam chhuak leh ngei nih tih zawt a. Chuanin Rafe hunah chuanin nia thi turin ka chung thu rel a ni tawh a. Mahsengin van khawvel ka thlarau pawn an thleng tawh a. Mahsengin he khawvelah ka thlarau rawn tir let leh a. Midang khing ve ngai lo mi, mi thil sual tih te ngaidam a, mi khatianga thungrul ve ngai lo mi a nih vang khanin ka nih vangin ka nunna min rawn min rawn pe kir leh a, ka rawn dam chhuak leh a ni tih chu. Eng awmzia tih chuanin Rafuna kha chu tui a dam lo a, khum betin chatuan ram pan peih ranin a awm tawh a, Rafpa pa lo kal a, lo tlawh a, ani pawhin a thi dawn tih a hria a. Chuvang chuan a nupui fataute hnenah khanin a puan buatsaih ro tiin, mahse hnu a lo dam chhuak leh si a, khawlai a inhmu a, a zak a ni chu Rafpa pa kha. Mahse engin engtiang a lo dam chhuak leh ngei ni? A futah khan a hrilhfiah a, nia, a dik takah chuan ka tih lai khanin rawn kal khan ka thi turin ka chung thu rel a ni tawh a, thihna ko tlangah ka ding tak meuh meuh tawh a, ka thlarau pawh vanah a chho tawh mahse engin min rawn tir kir leh, thi loin ka nunna tiang hian min rawn pe kir leh, mek e chhan tih chuanin mi ka khing ve ngai lo a, mi ka thungrul ve ngai lo a, mi rilruna min siamtute lakah Ngaihdamna ka nei a kei chuan khatiang mi ka nih vang khanin van khawvelah pawh ngaihdamna ka tan lian tak neiin ka nun rawn pe kir leh a ting chu. Khami kha ka rawn dam leh chhan a tia. Ka dawt mithiam te pawn zawhna an nei a khami ah khan. Halakha ah chuanin damlo tlawhin damlo hnema thlamuan tur kha a nia. An rilru hnual zawnga tawngkam sawi chhak chhuah loh tur, anmahnia beidawnna rilru pu ti loh tur tih kha a nia. Rafpa pa pawhin a thil tih kha mak ve hrim hrim a, damlo a va tlawh a, hnema thlamuana eng nge i beiseina va pek aiin ama la awm lai ngeiin a thih tur thu a chhungkhat laina te hnenah a hrilh a, mithi puan buatsaih turin a tih chuan amah ka ni chu. Mahse kan dawt mithiam nen khat tak mai kha Rafuna chhanchhuaktu nen tia khatianga a bulah a thih hun tur a chungchang lo sawitu pawhin khatianga sawi lai pawh khan Rafuna khanin kha thusawi kha men a thlak mai ni chu. Ngatan mah ngai lo, a ngaihsak lo, a ngaihven lo, a rilru nat nan a hmang lo, hreawm tih nan a mawm mai dawn nan a hmang lo. A ngaithla liam ve mai. Khami tak maia kha ama chhan chhuahna rawn thlentu a ni ang tih te chu. Kha Rav Papa in a va kal a, a bula va awm laia khatianga thi tur a nih thu a sawi tak maia kha. Rav Huna khan anga tan mah ngai lo. Pawi ti lo a nih chu. Khami tak maia kha pawi a tih lohna leh rilru beidawn nan leh nah nan pawh hmang lo a, Rav Papa chunga thinrimna engmah a neih lohna tak maia kha a nunna pek kih lehna a ni e tiin an hrilhfiah a nih chu. Enge awmzia kan ti chuan kha thawnthu atang khanin nia Pathian hmaah kan din hunah Rosh Hashanah pawh nia engtin nge thiam kan chan ve thei anga engtin nge Pathian mite mi fel leh mi tha te chungah Pathianin an chawngthu tha taka rel angin kan chungah ro min relsak ve thei ang kan tih chuan tuna kan chhiar takah khanin Kol ha mavir al midotav mavirim lo al kol pashav Mi khing ve ngai lo. Mi ina rilru na min siam pawh anga tan mah ngai lo. Thangkuran a huat zawng ka sawi mai mai a thinrim ringawt mai hetiang khatiang kha kan nih ve lo. Min kan huat zawng an sawi nih pawhin thinrim ve lo. Khin ve lo tih tauh loh tur. Khami kha lungawi lo emaw? Rilru te put loh tur tih chu rilru tha leh tluangtlam kan put hmang khan mi kan ngaihdam theihna hmang khan rilru zau tak kan put hmangin mi chunga tehna kan neih hmangin kan chungah pawh tehna awm dawn a ni chu. Mi rilru chunga mi chunga rilru kan put angin kan chungah pawh rilru put a awm put a ni dawn. Mi chungah fel ila, mi chungah tha ila, rilru zau, rilru tha pu ila, khatiang chiah khan kan chungah pawh rilru tha put a ni dawn. Khami kha rorel lam hma thiam nge thiam chan theihna thuruk a ni a ti chu. Tha lutuk mai. Chuvang chuanin kan nunah kan fel famkim lo anga Pathian duhzawng tihna kan chak tawh lo pawh ni mai thei. Mahse Pathian hma thiam chan tirin kan awm ve thei khami hmang khan rilru tha pu ang. Mi khing ve lo ang, mi do ve lo ila, hel ve lo ila. Mi lakah lungawi loin phunnawi hrat ni ve lo ila, mi khei khei lo ila, mi sawiselna tur emaw mi demna tur zawng reng lo ila, engtin pawn awm sengin tha takin mi chungah rilru pui ila, khatiang hmang khan nunna buah zia luh ve theih kan ni tih kha helai atanga kan thil zir ni sengin kan zavaiin kum thar chibai vek u le.